Pu Vanlalhlana ni lo sawm ang u. Pu Deputy Speaker, ka lawm e. General Discussion ah hianin thil chi hrang hrang zau deuh tak hian sawi a ni thinin ka hria a. Rualu deuh te phei kha chuanin ni hnuai thil awm zawng zawng hi a leng a sawi theih vek e an tia, ngaihnawm pawh kha ngaihnawm thei viau thin a. Tun hnu hianin Budget Speech ah hianin kan in concentrate in hemi base a debate hi kan kalpui ta viau a, a tha zawk te pawh a niang a. Amaherawhchu zau deuh hek hawkin ka thil vei thenkhat te han sawi ve kan duh a ni. Kar hmasa zirtawp ni khan Private Members Bill kan sawi a, kan hawt ang reng phian a. Khatia Private Members Bill hawt ang reng taka kan sawi lai khan Governor Bangla thil hawt ang reng tak a thleng ve tho a ni. Mizoram bjp chuan Mizoram sorkar hi thiat a, President rule a dah kha India President hnenah an ngen a, Governor kaltlangin chuan duhna chu an thlen a ni. Bjp te khan mla pakhat chauh an nei a, sorkar siam an tum lo tih a hriat a. Amaherawhchu he state sorkar hi thiat ni se President rule a awm ila tih kha an duh tlat a ni. Chu chu mipui tam tak hianin kha chu Isua chu an thlawpin ka hria. He sorkar hi hetiang neka a din renga a awm reng ai chuan President rule pawh tha zawk lo maw tih kha mi tam tak thinlungah a awmin ka hria. Mizoramah party lian ber ni lo mahsengin mipuite rilru hi an keng telin ka hria a ni. Tin, Mizoram sorkar thiah ngei ngai an tihna point thenkhat te hi hetiang hian an tarlang a. Pakhatnaah chuan administration fel loh avangin mipui moral a chhia, administration fel lo. Pahnihnaah chuan dan kengkawhtute kut leh hmasawnna thawktute kut phuar a ni. Pathumnaah chuan central sorkar thupek state sorkarin a pawisa lo tih te a ni ta. Palinaah chuan eirukna leh dan loa sumdawnna a hluar, eirukna leh dan loa sumdawnna a hluar tih kha khang point pali te kha an hekna point pawimawh chu a ni ta a ni. Chung ang chu a nih avangin kan House Leader hianin heng lai thil hi fel taka mi a hrilh ka beisei a ni. Tin, thil hriatthiam loh ka nei a, bjp te mnf te political party ve ve an ni. Amaherawhchu North Eastern NEDA ah an thawk ho a, party hrang ve ve an ni. Mahse party NEDA ah chuan party pahnih te chu an thawk tlang a ni party dang te nen. Inthlanna pawh an inpui tlang a ni. Tin, Citizenship Amendment Bill ah te pawh an in vote pui a ni. Kan House Leader hi Central ah a tlatlum em em a, hei a tlaktlum zia kan hria tunah pawh PM Devine ah Vaibel chhe zaruk pawisa rawn sawi chhuak a ni. Chutih lai chuan heti lai bjp member chu opposition ah a thu tlat loi bawk si a. Chuvangin helai inkaihhnawih kual vel dan laia hi tang ho tang rual bawk si, tang rual bawk si lo laia te hi a hriatthiam har ka ti a. Lehlamah Central ah te kan hotute an tlak tlum viau a, pawisa te an sawi chhuah tam viau a. Heti laia bjp mla te leh a party tena sorkar thi an nawr reng bawk si lai hian Vaibelse zaruk lo haw tur mai a kan ngaih teng te thil danglam leh thei te nia ngem tih te kan hlauthawng em tih te hi kan hre chak deuh mai mai a ni. Tunlai chu ka thiankawm leh ka awmna in a zir lo nge ni? Keimah ah chuan Kamrula tih hi a lar em em mai a. Mzp bulah han awm ila Kamrula chu a bo kan zawng dawn te an ti a zirlai ho chuan. UMA te chuanin Scheduled Tribe Certificate a nei cancel tur te an ti an ti bawk a. Contractor bulah an kal ila Kamrula hna hmuh theih zia te an sawi leh a. Chief Minister Press Conference ah khan kan CM khanin Kamrula chuan hna pu teuh a, Kamrula lo pawn hna an hmu teuh. Kamrula hi kan duhsak bik a ni lo a, kan duhsak lo bik pawh a ni lo a ti a, beng a ti za deuh viau a ni. Tichuan a han en chian chuan Kamrula hian kum hnih kum khat chhungin Vaibel se sawmriat leh pariat leh point 15 hu hna a thawk a. Kamrula ni lo hna hmu teuh dang kan han hriat thei leh chu Zoram chhana niin chu chuan kum hnih chhungin Vaibel se 74 leh pali leh point 76 a hmu a, chu chu kan CM unaupa fapa niin an sawi a ni. Kamrula hi vai kan tih ang chi an ni a, Mizo sa phuna Schedule Tribe Certificate a nei a. Schedule Tribe certificate a neih chuan income tax pek a lo ngai lo a. Income tax hi pe dawn ta sengin 30% a income atanga pek a ngai a. Chu chu Vaibel se 88 leh point 15 hi a income lo ni ta se 30% chu Vaibel se 26 khi tling pha a ni. Amaherawh chu Schedule Tribe certificate a neih chuan chung zawng zawng chu a hum thei ta tlat a ni. Chung chu thil awm dan nia hriatfiah thiam hi a har viau a ni. Tin, kan Chief Minister Press Conference a thil pakhat lo lang leh chu hming inhman sak at nasa lutuk e tih kha a lo lang leh ta a. Kan Chief Minister chu dan anga rorel tur a ni a, ama rorelna hnuaiah mi tam tak hming inhawh chawpin contract hna an inthawh tih te amah ngeiin a sawi a, khangte kha thil serious tak niin ka hria a. Contractor ni lo in contractor nih tum phet avangin hna in a tuar a, mipuiin a tawpah kan tuar a ni tih te a lang a, chuvangin heng hi a ti reh tu tur lai ber a ni a, a hre ta sa sa bawk a, heng lai te hian khawng deuh ten a kal thei lawm ni tih te kha ngaihtuahna a awm a. Meidum leh Hawrteki inkarah Nabard sum hmangin kawng laih tur a ni a, He he khaw pahnih hi motor kawng ruh ina a kawh ve ve an ni, kilometre 19 hlan vel a ni. Tunah hian kawng hlui chu chei lovin kawng thar an rik pawp a, reh pawh turin ruahmanna a awm a. Kamrula leh a thiante chuan walk order nen an fu leh fur tawh mai a. Kawng tharah hian a kual zawk em em a, kilometre 19 kawng hlui a nih laiin kawng tharah chuan kilometre 27 vel a ni. Lei dawh tur te a tam zawk a, pawisa sen a tam zawk a, kawng a kual zawk a, compensation pek tur nen senso hi a nasa em em dawn a ni. Chuvangin khulaia mite chuanin kawng hnai zawk, kawng ruh zawk, kawng grade tha tho si compensation pek ngai lo hi laih tur niin an hre tlat a. Kawng thar lui a nih chuan tul lo a pawisa paihna leh duhsak zawngte pawisa inpekna kan ngai dawn tih kha an thil hmuh dan leh an thil thlir dan a ni ve thung a ni. Chuvangin Pu Deputy Speaker kan sawi zung zung ang a, SEDP kan sawi ve lawk ang a, Socio-Economic Development Programme an uluk em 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 nen party hian a committee a hranpa din niin ka hria a, Vice President in a ho a, an party chhuang mithiam leh experience nei te thlangkhawmin uluk takin SEDP hi duan chu a ni. Kan flagship programme a ni tiin Mizoram pumah dung leh vangah mipui min zirtir a, mipui min hneh a, chumi lanna chu mnf sorkar lo ding ta hi a ni. Mipui hma min hrilh dan erawh chu kan sorkar atanga session hmasa berah SEDP atan cheng vaibel se sangkhat aia tlem lo kan dah ang tih te a ni. A sawitu chu Vice President, a sawina hmun YLA Hall, Lawngtlai, a sawi hun ni 24 April 2017. Mnf a sorkar chuan SEDP ah vaibel chhe sangkhat zanga aia tlem lo kan dah ang, a sawitu Vice President, a sawina hmun IPR Conference Hall, a sawi hun ni 25 June 2017. Kan sorkar chuan SEDP ah cheng vaibel chhe sangkhat leh zanga kan dah ang tih Mizoram dung leh vangah an sawi a ni. He sorkar pian tir atang hian vaibel chhe sangkhat leh zangai vawi khat mah dal a ni lo. Chuvangin an thusawi ang hian an awm ta lo a ni. Mipuiten kan thlan chhan ang hian an awm ta lo a ni. Chuvangin nakum nakum maiah inthlanna kan thleng leh dawn a. Mipui hma an thutiam anga ding lo te hi chu mipuiten engtin nge an tih dawn ni? Hunin an la hril tur a ngai ila. Ni 25 November ah khan Delhi Assam House ah dinner siam a ni a. Chutah chuan mikhual Mizoram ina kan hriat loh Assam sorkar pawhin a kan hriat loh Abu Mazumdar-a a awm a ni. Budget lamah han lut deuh ila. General discussion a nih hi in ha a hawlh deuh a ni maw? Abu Mazumdar-a chu smuggler a nia, Assam-ah wanted a nia, a bo a an zawng reng a ni. Chu chu kan hmelhriat em? Kan sawm lo kan tina he Mizoram sorkar lo pian tira swearing in ah te pawh khan invitee zingah sawm zingah a tel a ni. Chuvangin kan sawm lo he dinner te kha dinner ah khan tel turin kan sawm lo kan tina kan hmelhriat deuh a ni lo maw? Chuvangin khatiang ang kha kan nih chuan a mualpho thlak viau mai dawn a. Engpawh ni se kan House Leader hian inkhalai te pawh kha min hrilh turah kan ngai deuh a ni. Lawm e, Pu Deputy Speaker. Awle.